Mozambique ramah lu kawlh lut lo turin police ten thuchhuah an siam. I pian tirh ata i lu a kawlh emaw a nih loh leh i ziat kawlh emaw a nih pawhin Mozambique ram tlawh tur chuan i tling lo sa tlat. A chhan chu lu kawlh ho Mozambique ram tlawh lo tura inralrinna thupek a nih avang a ni. Hriat theuh angin East Africa-a awm Mozambique ram hi khualzinte tlawh chak ber pawl niin tuipui kam zau tak leh beach hmun nuam tak in a hual bet tlat bawk a. Khawvel hmun dang atangin honeymoon hmang tur leh intithawveng turin helai hmunah hian khualzin an fuan khawm thin a ni. Mozambique ram mite hian lukawlh ho chu hausa bikah an ngai tih Police Commander Dias chuan Maputo Press Conference ah a sawi lang a ni. Hei vang hian an ramah lukawlh tumah zin lo turin inralrinna thu an au chhuahpui ta a ni. Zinmi te tan hmun nuam tak ni mahsela Mozambique ramah hian ram chhung police ten 2017 kuma buaina nasa taka chhuak tak hnu khan khualzin thenkhat te tan warning an ti chhuak tih hriat a ni. Mak tak maiin he ramah hian sakhaw inthawina thil kaihhnawih khualzin ten beih an tawk thin a, 2017 kumah pawh hian mi panga innunna an chan a ni. Mozambique Central Zambezia Province hotupa Province Police hotupa Afonso Dias sawi danin lukawlh te chu heng sakhaw serh leh sang kaihhnawih a, tualthahna ah hian bitum an ni deuh bik niin a sawi a, an ngaihdan chuan lukawlh ho lu ruh chhungah hian rangkachak a awm niin tualchhung mite chuan an ngai tih a sawi. A nau vei laiin mak tak maiin a vawr tawp a thleng a ti. Hana Fosina kum 36 a upa chuan fanu kaia a hrin dawn tep ah a vawr tawp a thleng tih sawiin a chunga thil thleng chu a hmaa prenatal yoga class a neih thin chuan nasa takin naute a hrinna kawngah a pui niin a sawi. Yoga class a neih thinna chuan naute hrin a tih awlsam bakah na a tih nep sak niin a tarlang bawk. Nau ka neih dawn laiin ka rilru zawng zawng chu ka taksa ah ka pe fai vek a, vawi leh khatah a vawr tawp ka thleng zui ta a ni, tiin Faustina, Faustino South, chuan South West News Service a hrilh. Educational Assistant hnathawk Faustino chuan kum kum kaw liam ta a, a fapa River a hrin lai chuan a nau vei a rei bakah na a tuar rei hle tih a sawi a, a fanu kaia a hrin lai erawh chuan engmah harsatna a nei lo tih a sawi lang bawk. Faustino hian a tum hnihna atan nau a pai tih a hriat veleh birth coach Jenny Marco kum 40 pakaw mi chu a be pawp nghal a, Marco hian hmeichhe nau pai te chu na tuar lova hahdam zawka nau an hrin theih nan prenatal yoga class a neihpui thin hlawm a ni.